Ole video sim lo na rei to ai nan khoi chau le tran do na tun tuma chuanin mi phone lock sak dan hun soi le do na ral khata tang lock sak dan ang chi kha ma se kan ri tu mu sa chu an gmail an email google account password le email kha ri sak nga ya an phone a kha chumi chu kan sign in ngai tu ni chuan an phone kan sign in zo khanin kan phone kan sign vele don ani chu ti khanin an phone kha na ruk ten va sign sak ula ni lo pon an email e password in ri chak kha chuanin ti khanin mun hla deuh tang po khan ti thei don ni tuna ka video siam tung hi chol ni khanin siam ka tuma mi phone lock sak dan ang kha chuta chuanin lock sak tak tak po ka tum lawa ma se ka hmet sual pala alawin locka kan buai pha sep le ngala kha khan na lo en ve ni chuanin I phone ka tum wang lock kan ni lawa ka ti sual pal liu liu ni ti kha mi lo riat sak la tin tu na kan siam tu po hi sual zong man thei kha ni ya sual zong khan lo hmanglo ula này thiam nó ti pun nan le riat zau nan shim shim siam kha ga ni a tin amamo tu te poin lo omanga sual zong khan lo hmanglo sam ula ti kha soi duwa application in a download thaya Play Store tang khanin a download thaya ma se download ngai lo in Chrome tang hianin kan ti mai don ani Chrome mai lu tanga search box sa hian find my device isar sang mania phone ka lock sak khan ilo an ni chuanin I phone khan lock tak tak ka tum lawa heng tiang video siam na na ti kha ga ne ma se ka phet chual pala ilo an ni chuanin mi lo ngai dam don ni ta hianin an phone a email I thut du khai tai panga sign thale don ni next sang chuan ta hi ni password type le ngai next lang tin tu na mi hi phone bo zon hu nan to na man thaya phone bo hemi tanga phone bo zon dan kha ka channel a hian ka da to a phone bo zon hu dan tin in en du chuan ka channel hin lo wa hai nga tin mi location po emi tang hian chui thei ni chung ting te po chun na kina kan la ti chau zelanga tun tuma kan subject a chuanin mi phone lock sak dan ti kha ni maya chuan ti hian alo om don ta ni chuan soi zau vak lo la kan lu n tur point a khan han lut ta ngal zelila then khata chuanin emi phone lembula hianin live vela hian an phone om don ni tunami hei hi chu keima phone man lai ni a ka account hi phone danga le computer vela laptop tablet teng vela kalsa in lawa keima phone a chin om wang hianin cái phone chi hi lo lang ani chuan nang ni chu an ma ni phone a khan in account tuna mi hi inside in don awangin live vela hian an phone kha lo lang ve nga chuanin an phone kha in click in metang thei chuan phone danga sign lo wangin
ti hianin phone pakhat chi khalo lang ta ni nang mani phone ni lo jok in lock sak tur te phone kha in click ngai matanga chuanin ta hianin in lutang security device a hian ta hianin an phone password lock sak tur te phone password in da du khain type anga chuanin an hnuaiah khang ting chi khanin in type lenga chuanin in next sang chuan chuta chuanin an phone screen a lo lang tur khan message a zia theia chuanin a hnuaiah phone number dah thei ni phone number a khanin number so muan atanga ten thleng te khan han dah la ni lo pon chumi theilo chuanin midang vai ho phone number te kha dah la i next na tur lo om lenga ein lock to mai don ni ke chun chung tiang chun ka tikil ke lo nga mania kalok sakpo ka tu na ka tiang chin chia siam tum kha ni ma se kalok phachul pala kalok sak pala chun password in type zawng in type lenga in next anga phone number le message ka in du chu in da ngai in okay nga an phone in lock to mai don ni ole khati zong kha ni le khot se sual zong kha lo hmanglo ulati kha kan du dan ni lo ma